sum don na hi chete te na ka nei ve a restaurant hi WO restaurant hi ka nei me ka chuan hostel boys le girls hostel hi pani ka nei a pakhat jok hi kum thum garan to pakhat jok hi thakhat ve lang or garan tran ve a chu ni ai tu na ka din hon chu singa hi chuan inzir tur kan ne be hreng hi chu hei lekha kan zir pon lekha zir zawngte lo an tiang hian sum don na pho fitness zir chhuah ve hi tha ka tia chu wa ngai tilai rok ka hi tani sum don na te nau hi ni kum October tha khan bul ran tran ve roya October ni tum khan kan puih min bo ra sana kanu pahi phir kan ya kan nu min bo ra san tir khan ru to tuk ti tu sala business a zawng lut ve topa kan thred ba ne hian phai lama ane vai ho doring kan kal ve top mai ni chutaran son ten kan ti chho ve zara ti ra chun ane puisa ta po kan los ve nu la ni kan thiam lo bang kan MIGARA Training School hian ane kan thiam lo ang chi technical deuh skill development ti te budgeting ti hong zawng saman kol dan apei pon dan ti vel zir tur khan kan lut ve top ani Duhna hianin restaurant le homestay business keman kan manage meka chuanin hemia ka local du chan chu kemani hi sum don na lo ti ve char to ni mai la with point hi kan langa lut tu kan chu chuanin sum don na hi har sa ve lu tu kan chu subject lo lak lo phei chuan le lo ti ngai lo phei chuanin har salu tu ka ta hian heta chang hianin engi mota ya ke injir basing ko kala cha MIGARA Training School hi Mizoram Training School a chuanin la chang tungber tunin ka hria a omna hi hei bung bangla tlang chi pan ni a a chang tungdon khupin ka hria tin school kan ti wang khan classroom so kom ka lo ngai me thiama ro chu facilities sang swimming pool kan ti chi te ni tin sang po ka chum don bo ka chuanin he ni hmasawnna pamkim takha apedon in kan hria chuan chuanin MIGARA Training School hi training school chang tung berzin mi lani tura ka ngai te chuan trainees te hi Mizoram hun sang local khom ni ya an kum po kha anin thawhna nga kum som pasari na hmang mek te ne kum songa don te ni ya kha bang kha re escape po azaw ti chuarin ni training ina a huam zaw je te po ka tinanga tin an passionate lang hain ka hria an sum don na chan to te an local tin sum don la nei lem no tan tu ko local ko ka kha thani ati ko to ni kan hria tin ni training a kan topic ko ba to sang po kha kan si ko to chuarin Kuna tam taka pen ka hria a challenging don boka how tak don te po si pa boka chuanin ati phul zo bokin ka hria first last kan han nei chawa shit thiam lo tam tak teng te po ma hai tlema ama kan lo shit dan ne na lo in kal thel te mo eng mo thil sang ta chuan a basic kan po kan shit lo tam tak kan lo le nei zia teng te hei a basic ang tak kan zir na chung po kan thil shit tam tak te kan lo he tiang hi lo ni shina ni mo te kan tia a then ka chu ai
an hriat han man fu teng te pawh kan ne ma se atam zo ka chu hei thil thar ang tak tak ani ka tan chuan hei tlem kha chan sha thiam chu har ka tia mo a zong zong in ka she thiam lo ani lawa mar chu hei point chen khat kha enge nyang e le bul chen tur ta na bul enge chen tir tur ta na kha tia ang puih ang khani ta hei khatlai kha chanin ka soi thiam cha lo deuh em ka she lawa I enge tlemin bul kan lo chen to na nen khan hei kan bul chen dan nen te khan ai an lo awang khanin khatlai ve kha kan dang khan sha thiam a har ve deuh lek chu ka tia ini tan chuanin hei tongkam shante alo nei ta ina ni chu business management alo nei ta ka ta khanin hei tongtua leng ni lem lo an mani tongkam hei commerce tongkam te mo angte an lo hmang ta ta han thilan shilfia tam ta ka ki ni tan chuan sha thiam nei lo chin kha lo ve ta ni chu a boring chu ka tilawa ma se tlemin sha thiam a har de ulak china chu hei keiman khan kalau be se sang tu nge chu ka she chawa ma se a cha thau ka dia ma se tlem chuanin kha aya sha thiam ol sam de khan sai thei se chuan a cha kha thi expectation kan ei lawa I ron kala ron chima enge I akal phung ron shet du wang le ron injir chu kan ei taklo nan tin karon kal business hi kala start lawa ma se ka chungte business ti ka puih akal phung tur kha karin lo lam dei ni zo ka karin dan chuan den I enge 10 class kan la nga chuan kan thiam lo angmo kan boina kan le ang khaten kan ron zo cheu ni ka ringa wa se kha tiang lo khan le thado in tikhana explain na chun kan explain pa khan zona kan nei ping kan zo ta chuan atopa thado in enge ten kan ti to pa karin ai in chang enge in ti thiam ka ti ni men khan idea nei the idea thar nei the na turin min puya voina hianin kan ngei to na kha school ka koron kal ma kha chuanin hei kan ngei to na kha luite takte ang khan ya voin session aron thara kan ngei to na kha luite takte chang khan pui zau zo ka khan aron phone ta aron kaluta voina hianin hei he school ka chhuah nuwa chuanin ka vision kha ai sa in ai yen zokin aron pom nei ka be se ya tha ka ti em ani mas bera chuanin karon lu chan ber chu network build ka tuma ka training puite mai ba ka hei min trainer te kan te ho kan he se tam tak le ka tuma mi a tam teng bo he se ka tumi ba ka chuanin kan je te tu kan hei mentor te hen tang tam knowledge tam te ang ber ai chwa ka tuma ne in ron zia ka nga chan in group member te che in ron ri sang asan chu bible ni sia nge shelo sia na lo oh sia ri slap thia lo chan adang ke ma a hian second class hi chu ka hlok pui khop me a ka lo lu ma heta ma thil kan je te po kha kan hriat tur ka lo ngai kha sari min an zo chi kha chu alo ni tare reng lo kan thil hriat kha alo inang ter hai nang lo sar kha nen tinan kan thil hriat kha lo zim ta se hei kan shemol ta ba ma se voina kan class ka zir kha chu kha chu ataka practical a man dan real life application kha sa kha chu ham ni te ta mo chu ka hlok pui doin ka shira na kin zela po future a se ni pu thi lo ni
chu tu po hian Bible ko ke pon Bible chu tan hian kan nei to so ka ama ro chu thu kan chiara bia kina kai kho ma so ti so problem ngai to ma support ula cho che singan hoila mina tran thei lo chu tuna hian group 3 tro assignment kan dong chi ta tro nak tu ka pitching kan ti don ta in hupurem ang reng ko may tu nang mani group leader ko nim do law wa kasi kan ut le puih hi opera ni na em chun kan ta sang do okay hay til ti ngai zen lo te ni ba ka ting vel kan ma chun tam lawa lo ti tam lo na ka chun cái chú các hụt phụt là mo à chân chú hay business lampang hi kalau ti ve to chin ti mai la company ho yang ha ni se thau ha ka ti ha kan lo ti ve hay pitching ti te ve kan nei ni ni chu mo mi ma hay thil va so ti ve lang kha ma se ai kan zam ve thau mentor chadeu deu pathuman oma in man changkai lo kha chana zir a soi zau don lo tu kan chu mo eng lampang business nge kha chu in la soi thei ng lawang atro chuan eng lampang nge hoi in tum shim hoi khek deu in nem chuyện em cần lần này đâu mà sẽ cần đủ hậu hữu cần soi khom phốt ta chung nữa cần thiếu tỷ tụi mà cần final cần confirm chuyện luôn. Ale group 3 tro tuang deu no chadeu no tu nge nang mani a leader ber le cái mà jedia enge intum in group 6 yan eng project eng business nge non pitch don i kan group chuan i nge nyang i antinan i cafe culture ti vel restaurant ti vel hi kan aim don ta chumi hisap chuan antinan tui bottle hi kan supply don ta ma se anmahni'n i antinan chumi cafe hming chuan chumi tui bottle a chuan anmahni'n dor hming chuang nge ya an thal theinan tiang vel chu chuan in tu nge finance lampang te in thlang em in soi nak ang tro chadeu in ti don ya tuna group 4 an meeting na kan valam bun le ai nak tu ka pitching an ti dona group 4 te kan pinga tu nge group 4 a leader ber le in thlang em miss poilo i group 4 ne business ke pitch to nge kan che them he arshia mga thil kan siam thei te me machine na kan mamo kan ni tin na kan motor ang kha kan han duang chwa kan ni chu chuan tu nge financial lampang te kan le in soi cha lo chuan mentor te hmang atro mentor pathum anom ta hmang tangkai na tur chaw anom ta khatiang hai explore into mem tu me yes chuan nak tuk pitch na tu ge pitch don kan len ruat lawa ko cha ti han chan chaw ni chu wang tak chuan expansion ha zo hunda tina ni chu atira in target tu te chu mi de chu nia next sa chong tia in soi khalangai tina ni chu tụi em phải saber tur 1 kalphei ro le tụi em 1 2 na 3 na 4 na 5 6 tao cái là group number 6 thau kha group 6 huk kan tum chuan in eng kha ke huk tur ber a huk tur ber ka soi sa ber ngai chin chu ni chu no minute 2 minute nei do na second som hi chu huk ngai chin huk ti chu mo hei huk ni da se nge huk thì chú vắt quẩy thì này anh riu tên vắt huk ngay chuyện ta cho anh riu cái tên huk đó cho anh đủ đồ nào mà tên quẩy thì ta chú pitch ông sẽ chú này ta này chú pitch đúng không chú ông sẽ chú in business tắc in soi ma khan huk ngay chuyện ta này chú anh tiếng huk ang thì ha
cái này chuyện Pathum hiền giờ này hiền product kan ron introduce zona kan product ron introduce su hi ako mon lo mà nya ke sa chu kan ei na sa zo chuan kan sa ei na ko ar sa te kan ei na sa wa se kan ar sa ya hian asia ki kan ei tel mangai lo ani he kan product lu kha zo oil kan tia he ar thawa changa kan siam chwa me nia he ar thaw chu e ngai kan ka ring lawa kan pai me me thila nia ar sa kan le te bon chu ta chuani he man lai kan pi le pu te chakwa an lo man chin he ar sia kha he ol sam dewa an lo siam chwa engma he jam big thil ko ni lawa ka dianga an lo siam chwa me natural dewa an man kha an china chuanin kan budget hi cheng sangriat zasari lekin siam chuaka hemi cheng sangriat zasari hian kan first bet hi 150 units kan siam chuaka hemi atang hianin cheng sin hi sanga chuang kha kan lep tariwat mai ni acha em a chu mai ba ka chuan kan marketing strategy tu hi luxury brand an kan siam dona conscious consumer ho hi kan target customer ke ni a dinlam bang ber mi han lo sangla profit kha sin hi sangai ron dia in profit margin ni exact percent kan profit margin hi kan price kan siam na hi across atanga chuta 3 times kan chuta athan chu conscious consumer kha kan target customer khan ni thawa chu wangin a price kha han ti sang deu ani ka profit margin po 300% from the cost ani luxury product chu tin tum ta ni tro ma se khoi direction ange inti luxurious sang ki luxurious ta chu kan story kha mi jong song shet during kan siam don ta khami buy product lo tur kha mishing ta na thai em mai chu mai ba ka chun arsa oil la hianin vitamin a at e oma vitamin E oma khami mishing ta na thai em mai kan taksa ina achunga lu therlo kwa kan bun ta na than ya khami kha buy product atanga siam chuak thei am chui khami zo jinga kan ni mei ba ka khami kha kan ni ya chu kan tan khan hei mi ina conscious consumer mi zo jinga po kan lo pung ta khami anmahni'n kha hei kan ba target garani anmahni'n conscious consumer berak kha heta unit engzak nge cheng sangriat zasari khan unit engzak nge kan siam chuak in dikha unit za sunga nia chuan chu tatranga in chek sing hi sanga hi in profit lang nge zon nan lelok nga in profit lang nge unit za sunga in hriatna kan profit lang sangriat zasari in pai to ti na di aizawnna cafe emo restaurant emo hotel nei hoina problem an face chin ho chu tui packaging hi nia problem om thosi ma se solve thailo endina kan chuaka restaurant emo hotel a the kan chota an tui hi kan order thita tui kan order hian nge yang zo akwa te a moi te hi alo dang thita chumi hi an mani hi lo thei lo wangin an mani cafe te hotel te restaurant te khan brand dang kha promote tel kha lo ma chin ta wangin ke ni chuan an mani problem solve thei turin an mani don chuang nge ya tui mineral water kha kan serve sak dola chumi ta chuan aizawnna hian market study kan han nei khanin MIGARA Training School first pitching competition na group winner to group number 4 so oil then ni James an share nei dan kha an le she chiang an chmo share nei dan zel khan paisa hai se mangai nia paisa nin sem dan tu nan lo se lo kan CEO hian anei tam beranga 3:2 Pani na chu group number 6 James
Manhina hian cheng sanga cash prize an dong ani. An poi sa sem dan tu nga sei vele lok se. Poi sa sem dan tu equally na. Pathumna chu group number 1 renew and restore ten ye. Pathumna hian cash prize cheng sang thum mandong ani. Anin sem dan tu sei vele lok se. Ay zat cha in chẳng tâm về rằng ole kan lo me Hey, MIGARA Training School avui khanang karun kal ve nia chuda chuan be cheina tam tak ki mani business kan lo ran to ate po chat lo tam tak te kan neya kan chat ve chu atem zok ti tiang chu wang chuanin e be cheina sang tak ning karun kala ka chuanin thil je chwa tam tak kan mun neya he kan la chat ngai lo kan ta na kan sum don na punga ta na chang kai si angte ni kan la chat ngai me lo chu tam tak kan mun je chwa ka ni alomum patia ke ma po na satakin e nge ka sum don na te po nin pui ka ringa tin he inti siang na te an lo wat saya i chuta chuanin kan la ti ngai reng lo khatiang pi thing te khatiang kha hun ten takara he ka teammate te nen khatiang hang kan han tin wat sai te ya chuan winner te kan han ni hia la grupa team ma khan kha alomum ka tia kha po khan ni nge ke mania indin tong te nin siam ka tia chuan nge nyang i kan ma hun local lezel tur tan te po khan in hwai sim na te khatiang khan min pe he nge nyang ke mani i lo ti ngai mia lo thil te alan ia chunga chuanin nge ke mania khan hmasawnna tam tak min thun nge kha i ka be chea alom ka tia i chuan he karon kal chan ang nge kha i tokmu ka tia chu kalom em mani ti kha kan soi du ni kan training a hian thil tam tak in zena kan ya leadership te teamwork poimo zia te le mani i anglaw comfort zone atanga chhuah poimo zia te ka zia chhuah ka pati ngai mi lo public speaking te karon tia chumai ba ka thian tha ka siam nem ma he ka thian siam te hian future le zela te po ni ne kanin close a thil kan ti ho ka be se a chuan ai training hi kami zo thalai dangte tan ka recommend kan thil pi na pinga piang quality kan nei chuan kan ho tin karing ani hen MIGARA school ka ka kolong ma kan ka kel khanin karin tan chuan hei sumdong ta sa te kan lo ni ta tu me ba ka chuan commerce student kan ni ya college thing kan kala commerce tram sumdong na tam tak kan si a chu hey kan thil she sa ve anti-non liabilities ti te buyer customer consumer ti ha boy tam tak asam bi tel kan sita ama ero chu he training school a hianin adang lam na tu te nge ba poi mo ti ha ka han se tiang alom ma chu me ba ka chuanin hey team competition te han siama hen team competition na a si ni tha ka ti bi en nga chan chu khami theory kan ji ho tam tak kha ataka ka han manga na tian nan principles of liabilities te principles of networking te khan tiang chu sang kha kan group ha ka han manga hey management te ni han zetira teamwork te ni han zetira atha hi ka ti ema karin phak baking he MIGARA Training School hian in cher chhuah ka chumi ba ka chuanin hei loman group ate loman pakhana te ka han la kai pakhana ka han la te kha hei kan in develop na tur te ni siam saka chumi ba ka sa market ni na lawmthu ka soya chanchu zan re har thak thakin kin ni ti puya ai te ka han ning chu khwa kha lo bar der to chumi ba ka chuanin hei pitching ate pakhatna ka han ya kalom ma heng te hi amma mi je tir ani ka ti lo thei lawa MIGARA Training School le athok tu zawngte kamen to te chunga lawmthu na sa takin ka se alok thak ka ti ma chuanin sarmar ka class lak phei ngat phei chu a phei ka chuanin lok na hi ka nei na sa ma angen yang sum don na lo ti to te kan ni rualin injiri kan na sa ma ta chuanin thil thar ka thar bel na sal tu ka mania lo injir to ba ka angen yang shatur tam takle katia sum don na in khai diat ang zong chi kha hetarang hanin ingi avai chana la zir thei lawanga ma se
atam zo ko chu heta chang hen ka zir chuak ve in ka sha a lo mun Let the world hear loud. From the ground we touch the clouds. Every voice, every scar, every dream so